Awle unau, a changin Pathian hian tlansan ta che a, Pathian hian khawngaih tawh lo ang che inngaih hun te hi i nei ve thin em? Theihtawp chhuahin i han tawngtai ve tak na a, thlamuanna tak tak pawh nei thei chuang si lovin. Tichuan a chang chuanin Pathian hi i lung ei chungah lungawi lova kiansan ta te, kiansan ta che leh ngaihsak tawh lo anga i inngaih hun te hi a awm ve thin em? Hei hi ringtu tam tak te nunah hian kan tawn fo thin ka ring a. Zan inah Psalm number 77 na hmang hianin he mi chungchang hetiang rilru kan put hunah engtin nge he Psalm ziaktu hianin hma a lo lak a, engtin nge kha harsatna khatiang ang rilru kha a lo chhan let ve thin tih hi zirho kan tum dawn a nia. Aw chhuah meuhin Pathian chu ka ngen anga ka au vanga ka aw a lo hria ang. Mang an lai Lalpa chu ka zawng a, ban phar chungin ka tawngtai zan khua thin, mahse ka thla a muang thei lo a ti. Psalm ziaktu hianin hei a manga anga a mang an laiin Pathian a au a, ban pharin a ti, zan khuain a tawngtai, amaherawh chu a thla a muang miah lo a ni chu. Pathianin ka tawngtai min chhang tawh lo ami pawh a tih phah hial a rinawm a ni. Tichuanin chang thum, chang li, chang nga, chang ruk, chang sarih han chhiar thla zel ila a nun ro zia, manganna a tawh zia hi a lang nasa khawp mai. Pathian ka ngaihtuahin ka rum thin, ka suangtuahin ka chau hnep a a ti. Tichuanin a chang zanah te hian a muhil thei lo va. Zanah ka ngaihtuah neuh neuh a, ka dawn vel a, a han thiam. Sang sarihna ah engtin nge a rawn sawi tah hian a pawimawh khawp mai. Lalpa'n min thlauhthla reng dawn em ni le? Ka chungah hian a lawm dawn tawh lo em ni aw? a ti. A tawngtaina te kha chhan a ni lo va, a mang ang em em a, mahse Pathian a han zawng a, Pathian a han bel a, a han auh pawh khan Pathian lah ngawi ta vung vung ang hian a awm a nih chu. Chuvang chuan a nunah hian a beidawng em em a, hlimna leh thlamuanna kha a nei thei tawh lo. Lalpa hian min tlansan kumkhua tawh dawn a mi le te a tih phah hial a nia. Chang letah phei chuan engtin nge tih mi khawngaih tawh lovin a thutiam kha a ti tawp hlen dawn em ni a ti. Changkuana ah Pathianin min lainatna kha a theihnghilhin Thin ur avangin a ngil neihna ti tawp dawn em ni a ti. Ka chungah hian Pathian hi a lawm thei tawh lo va, a hmel eng a ni lo leh a khawngaihna te, a mi pawi hlimna te kha ka chan hi a phal tawh lo va mi, ka tawngtaina te hi min chhang tawh dawn lo va mi le tiin mang ang em emin a awm. Chang sawmna phei chuan engtin nge rawn sawi tih chuan chungnung bera kut chuan, Ngai a ang ta lo hi ka thintina ber, ka thintina tu ber chu a ni a ti. Pathianin a min enkawl dan hi a in ang ta lo. Tun hma chuanin min rawn veh a, min rawn kan a, ka tawngtai apiang te hi chhan te a ni a, tichuan a thu ka chhiar te hian a thu in min pawl a, keimah hian hlimna lawmna em em hi ka nei a, ka tawngtai te pawh min chhangin ka mamawh te pawh min phuhruk sak a. Nitin nun kawngah hian hlimna lawmna in ka khat thin. Amaherawh chu tunah khatiang ang kha pakhat mah ka nunah hian a awm tawh lo. Aw Lalpa hian min tlansan ta a mi a tia mang ang em em in a awm. A rawn chhan letna en nghal ang aw. A chhan letna ka tih chu kha kha engtin nge a chin fel dan hi chang 11 atang hian ka rawn chhiar leh ang. Lalpa thil tih te chu ka hre reng ang a, hmasanga thil mak tak a tih te pawh ka hre reng ang. I thil tih thin te chu ka ngaihtuah fo vang a, thil ropui tak i tih te pawh ka chhui bawk ang. Nang zawng thil mak ti hrin Pathian i ni, i chak zia hi hnam tin i hriat tir a, a tia Pathian ina Israel te a lo kaihhruaina a kut chak tak leh thil mak in maw hna thil mak hmanga hna nasa taka a thawh zawng zawng kha Ka chhui let anga, ka ngaihtuah let anga ti. Kha chiah kha a a hun tuna a hun tawn mek a, Pathianin tlansan ta anga ngaihna te, a tawngtaina te Pathianin chhang tawh lo anga a inngaihna zawng zawng kha engtin nge amah leh amah a inchil a inchin fel tih chuanin A chunga Pathian lo that dan te. Tichuanin, tun hma a Pathian hnathawh ropui tak tak te kha a ngaihtuah let leh tih a ni. Unau vawiinah hianin i nitin nunah, kan nitin nunah Pathianin min tlansan ta emaw? Tichuan amah kan han pawl a, inbe pawp thei lo anga awm chang te, Pathian thu kan han chhiar a, rilru a lut thei lo. Kan nunah tun hma chuan Pathian thu kan chhiar a, min rawn pawl a Thlarau Thianghlimin khatiang kha kan chang thei tawh lo va. Kan tawngtai te pawh a ro em em. Amaherawh chu Pathian kha han thlah thlam dawn ila a theih leh ting si lo. Khatiang ang hunah khan kan awm ve fo thin em? Khatiang huna kan awm hunah engtin nge he Psalm hianin a lo chhan let dan tih chuan, Aw, tun hma a ka chunga Lalpa that zia te, tunah hian ka tawngtai te chhan ni lovin, Tunah hian ka nunah hian ka thil ka beisei loh deuh te thleng niin amah nena inpawl hlimna lawmna pawh kha tunah rih chuan awm rih lo mah ila, tawng tawh lo mah ila, e, Lalpana min hmangaih zia hi chu a ngai reng alawm. Kalvari Kraws a ka aia Lal Isua tawrhna te kha a van ropui tak em! Kalvari Kraws a Lalpa khawngaihna lo lang te kha a van ropui em tiin mahni leh mahni hi chakna inpe a, Kan chunga kan tana Pathian lo that tawhna zawng zawng kha han ngaihtuah let leh tur kan ni. Chu chauh a ni lo, aw tun hma pawh khan hetiang mak anna kan tawng a, tun hma pawh khan ka lo tawng thin a, amaherawh chu Pathianin min tlansan chuang loh kha mawle tiin mahni thil tawn tawh atang te hianin chakna hi a inlak leh theih thin a ni tih hi hei Psalm atang hian nasa takin kan hmu thei a ni. Awle, Zainah chuan he Psalm 77 chang that atanga chang 20 chhung ata chauh hi heta tang chauh hian ka rawn sawi a ni a. Chuvangin kan nunah ro hun Pathian nena in in Pathian nena min kalsan ta ang emaw tia inngaih hun te hi kan lo nei thin, ro deuh hun. Han hnaih dawn loin han auh tawh dawn lo ila theih chuang si lo. Han pawl ila mahse pawl man awm lo, han tawngtai ila tawngtai man awm lo ang khawpa kan nuna harsatna, beidawnna, rona maw hei hi kan tawng ve fo thin. Khatiang hmunah he Psalm 77 na a chhan letna chu enge? Ka chunga ka tana Lalpa that zia. Tunah rih chuan heti khawpin eng he dinhmunah hian awm mah ila aw Lalpa min hmangaihna Kalvari Kraws chunga lo lang khi a danglam dawn chuang lo. A fapa neih chhun pawh zuah lova ui lova min petu hian tuna ka mang an nei chu a van hre chiang dawn em. A nih loh leh aw hun kal tawhah pawh khanin amah ve ka rawm nen min lo enkawl thin ni tih hian kan rilru hi sam ziaktu ang hian thil kal tawhah khanin Han ngaihtuah let ila, khat atang khan chakna thar hi i la ang u hmiang. Lalpa'n in zaina tharin malsawm che rawh se.